All Israel Radio Station Ministry Program hun a ni leh tawh news chu lo teng vawiin hi April ni paruk a ni tawh a, e hmasa berin ngaihdam dirna in ka rawn tan dawn a, a chhan chu vawiin kha ka zingkar lamah ka buai lutuk a, news ka rawn ti man lo va ni. Chuvang chuan tunah hian hun ka nei tawh a ka rawn ti a ni. Chuan eh news ah chuan Pathian hian ram thusawi nan kan tan leh thei a lawm awm ber a ni. Sipaih ni meh tumah kan chan lo va, a liam pawh a awm lo va ni. Chuan nimin ah khan, nimin piah khan Friday ni ah khan tlai lamah America in Israel ramah hei invenna turin englo rocket ho missile ho kap thlakna system Lian pui pui pathum an rawn dah lut a ni. Pahnih chu Patriot missile missile an ti a, Patriot missile defence system a ni a, chu chu rocket ho kap thlakna a ni a. Chuan lian zawk lian lutuk turu lutuk pakhat an rawn dah lut bawk a chu THAAD an tih Terminal High Terminal High Advanced Aero Defence System eng nge chutiang deuh chu a ni a. Rocket chauh ni lo missile lian pui pui te kap thlakna tur a ni a, chu chu pathum an rawn dah lut an ti Israel ramah. A nih leh mi zawng zawng an han ngaihtuah eng nge tinge tunah hian thaw leh khatin bawh thut police in hetiang hian an rawn dah lut mai a tih an sawi chu an sawi em em a ni mahse tlema a rin min an a tlema a hre deuh hawn an sawi dan chuan America hian Iran bei a tum deuh a ni. Chuan Iran a bei ngei ngei chuan Iran chuan an rawn kap tur chu America chuan an kap pha si dawn lova, an rawn kap tur chu Israel a ni mai a, chuvang chuan Israel a chhiat vek lohna tur khan tiin an rawn dah lut an ti. A dik em a dik lo chu ka hre lo a, an dah lut chuan an rawn dah lut ngei ta a, chu chuan a dik a nih chuan a tha tih mai tur a ni. E ral e te de de zawi te te in do reng pawh i ka peih tawh lo ka ning tawh. Vawi khata tha deuh a in do a tha deuh a zawh tak mai tur hi a nawh a na a chak awm zawk a ni te tulai tak tak sawi mai ang. Min ti buai nasa mut pawh tha deuh mut pawh mut tui deuh mut pawh theih loh hnathawk nuam deuh a hetiang han zin chhuak pawh theih loh a lo awm deuh hetiang buaina awm reng. Mahse, buaina awm lutuk a hnathawk kal lo tur khawpa buaina awm ni si lo. Hnathawk a kal theih ni mahse, muang taka awm theih loh te e. Buaithlak mai mai. Chuvang chuan a zawh a nih zawh tur nih chuan zo vat mai rawh se a tha zawk pei tawp a ni. Chuan eng Vawiin karah kan pilot ho an thluak chhuak lehin South Lebanon lamah Hizbullah terrorist pahnih Hei hi anmahni hian Tata Lianpuia khala silai hi hmun tinah an dah tha zial a ni awm e, a rukin chu chu tu an mu chhuak a chu an zu kap a an kap an an pahnih an kap hlum dawn ti. An Tata pawh chu silai khat vek a nia silai te silai mu te bomb te khat vek a nia an kap chu chhiat chu a puak nasa khawp mai an ti. Chuan e niminah pawh kan Air Force ho pilot ho thlawk chhuak lehin khawi nge an kal mawle. Lebanon kal lovin kal thlengin Syria ram an kal a, sipai ho englo tam deuh an zu kap che a ni awm e. Sipai ho headquarter tam deuh an kap che leh a, eng nge awmzia tih chu tunah hian a rawn cheng a. Sipai ho duty, sipai ho tuna Syria rama Assad president a nih lai khan Israel nen indona hun a man tur tia sipai te post tam deuh a dah hi a awm a, chu tawh chuan silai te pawh that deuh deuh hi tam deuh a la awm a ni. Chutiang chuan tunah hian Turkey a mak lutuk a, Turkey hian Syria te government thar hi a beihin keimahnin kan hemi hetianga sipai te post awm ho Assad awm laia a dah ho hi ti chhi suh ula keimahnin kan hmang ang, kan sipai ho kan dah ang a, nakinah Israel te nen indona awm chuan keimahnin heti tang kan man theihna turin tiin an lo inbe fel tawh a ni awm e. Chuan an inbiakna chu an plan chu Israel government in CID te zalah an hre a, chuvang chuan e Turkey ho in hetian hman an tum a chuvang chuan an hman hmain kap chhiat sak vak tur a ni tiin nimin ah khan an thlawk chhuakin an kap chhiat sak vek a, man theih pakhat mah pawh awm tawh lo a ni. Sipaih te camp zawng zawng chu a tha a ni mai a ni. Keimahni ram invenna an tih ni vek a ni, chuvang chuan a tha mai a ni. Chuan Israel sipai hun Gaza an operation chu tlem tlemin an ti zau bik a, chuan khaw thar te pawh a lut leh in silai ho an zawngin terrorist ho an zawngin niminah pawh eh khawilai nge an lutna kha mawle ka hre tawh lova, chu chu an hmuh an lutna khuaah khan e terrorist ho tam deuh alo inthuk ru an an awmna an hre chhuakin an indopui tak tak a mi sawmpariat vel an that a ni. Chuan an an. an indo zo nungah chuan an thi vek tawh tih nungah chuan an zu enin e khai an vang nei khawp an kan sapai ho chu terrorist an thah te zingah chuan pathum an zawnna rei tawh khawp mai inthuk ru nasa khawp mai pathum senior Hamas hruaitute senior an lo awm a ni an lo tel a nih chuan mahni pawh an that vek tawh a a lawmawm lutuk a ni ka rawn sawi ngei ngei dawn an hming an hming pawh turu thei khawp mai a a hmasa ber an thah Te zinga anmahni pawn lawm em em chu pakhat chu Mohammad Hassan Mohammad Awad a ni. Hming pali a ni, mahse mi pakhat chiah a ni. Amah hi e lawmawm lutuk an thai eng ati nge? Hemi pa hi a lawm October ni sarih nia Bibas chhungkaw te naupang ho nausen a nu te leh chhungkaw ho an in a zula an in atang zu kai chhuak tu kha amah a ni a, amah en kidnap a rawn ti a ni. Chu chu an khawihna a nu te pawh kha an thah map khuan an torture nasa khawp mai an ti. Anmah ama khuta awm a ni a, tunah chuan amah chu an man tawh e, an that tawh e. A lawmawm e a, khai vawiin chu chu khai aw, Lekhaim tih nge nge ngai a ni. Chuan a pahnihna an thah niminah a lawmawm lutuk chu a hming chu ih ngaihtuah tu pahnih chu Shaid Ahmad Abed Khudari an ti a, amah pawh hming pali nei a ni a. Amah hi Hamas te ta tur finance financing director a ni awm e. Amahin pawisa hi a lo buaipui nasa an hlawh tur te eh ral thawmhnaw te leina tura pawisa sanction pe tu te an vek amah a ni vek a. Chuan amah pawh an that a ni min ah khan a lawmawm lutuk a. Chuan a pathumna chu a turu bik a pathumna pawh a hming chu Mohammad Saleh Mohammad Al Bardawil an ti a, hming panga nei a ni, Salah. Chuan amah hi eng nge tih chuan Hamas ho propaganda chief a ni ta a ni. Propaganda chief tih chu news a thil sawi tur te dawt hlir siam chawp te a nih loh pawhin mi pakhatin mi za thi tih sawitu ama plan vek a ni a, ama siam vek a ni. Chu chu amah pawh an that tawh e. A lawmawm lutuk a ni. Anmahni chu a mi Hamas group te zinga a thi te zinga lo tel a ni chu. Chuvang chuan keimahniin kan awmna zawng zawngah Lekhaim kan ti dawn a ni vawiin chu a tha lutuk a ni. Chuan niminah khan zingkarah Shabbat zingkarah khan thlawhna pilot awm lo ho UAV an tih ho pakhat hi chhuah lang atangin ni chhuah lang atangin a rawn thlawk lut hi ni mahse South Israel a lo thlenah hian an kap thla ta Air Force hovin. Tunah hian khawi atang nge rawn thlawk lut tih kha an englo lai tak inquiry an tih lai tak a ni. Iran atang nge a nih loh pawhin Yemen atang nge khawi zawk nge tih an buaipui lai tak a ni an ti. Engmah tih thil tih chhiat a nei lo va a lawmawm a ni. Chu chu a pawimawh ber a ni. Engmah tih chhiat nei loh chu khawi pawh rawn chhuak mahse khawi atang rawn kap ni mahse Engmah tihchhiat a neih loh chu a tha ber a ni mai a ni. Chuan a lawmawm a, nimin piah khan England atangin MP, Member of Parliament, hmeichhia pahnih Israel ram rawn lut an tum a ni, rawn rawn zin an tum a. Pakhat chu Musalman a ni a, pakhat chu China mi a ni a. Chu chu an Visa application ah khan engtin nge an ziak? England atangin government official a englo official visit a rawn kal ka ni ti a, England government atangin official a rawn kal ka ni an ti a. Mahse Israel government khan heti a England hovin mi kan rawn tir dawn ti a an sawi engmah a awm lo va, request pawh a awm lo va, visa lo pe rawh tih pawh engmah request a awm lo va. Chuan tunge rawn kal tur an tih khan a hming te khan hmu a, pakhat China nu hming chu Yuan Yang a ni a, Yuan Yang a ni a, chuan Musalman nu chu Abtisam Mohammad a ni a, a han en kha an Instagram account ah khan e sel haw lutuk an lo ni an pahnih ni hian an haw lutuk a i sel social na hlir kha an lo englo ta chu bakah An lo ziak a Instagram ah khan e Israel a kan zin dawn a, dawt kan sawi dawn a official in British government atangin englo official in kan rawn kal a ni tiin kan sawi ngat a min lut tir min lut tir a chuan kan kal kuang a siapaih ho in Musalman ho an tih duh dan ho zawng zawng thlalak kan la ang a chu chu khawvel hmuh turin kan rawn ti tlang dawn an tiin Instagram ah khan an lo ziak zo vek tawh a ni. Tunah hian Ben Gurion Airport Tel Aviv ah an rawn thleng tawh a, mahse hemi ho zawng zawng information zawng zawng chu Police ho in CID ho in an lo nei nei vek tawh a. Chuan anmahni rawn lut a rama rawn luh theih rawn luh theih loh chu a thuneitu chu Interior Ministry a ni a. Interior Minister Moshe Arbel an tih pah hian e, hetiang mi chu lut pal ka phal lo dawt pawh an sawi a. Chuan Israel rama an rawn kalna turah pawhin England Government min rawn tir a ni tia dawt an sawi a, visa an application an theh lutna a pahnihna in an Instagram ah Hei Israel ho sawiselna zawng turin kan kal dawn ni. Chuvang chuan keimahni in anmahni zah deuha kan tih a ngai lo an ti a, Ben Gurion Airport atangin an thawn leh ta nghal a ni. An ticket di kha lei, an ticket tur kha return ticket kha lei san an lo dah sakin Ben Gurion Airport a rawn lut chiah chu police ho in rawn kal rawn kal a, hei in ticket tur in thawnna tur kal rawh u, bye bye, lei rawh aw an ti ta daih mai a, mak an ti zeuh khaih aw. Kan la thleng chian lo va, a ti e, nangmah ni rawn kal ngai tawh en in hmuh tur awm lo an ti an thawn chhuak tawp mai a ni. Kei ni chu chu kei ni la chu ticket pawh ka lei dawn lo a, suitcase ho luggage ho an dahna ah hian anmahni thutna tur kha ka lo reserve anga tah hian thu la England thleng vawt deuhin thu rawh u tiin ice an lo chang tawp dawn a ni. Mahse an an ram an thleng leh tawh a, an thil tum chu an hlawhtling tawh lo va. Tunah hian England government an thinrim a, min tihna hi a zahthlak hian nangmahniin min zah lo lutuk an ti a. England government a anmahni David Lammy an tih mi mi hangte Israel haw deuh pakhat hian tunah chuan a rawn sawi. Israel chuan eh duh duh sawi rawh engmah tan ka ngai lo, kan dik lohna pakhat mah pawh awm lo an ti a, a dik lutuk a ni. Hetiang chuan rama lut a rawn lut pawh ngai lo tak tak a ni. Tha lutuk a ni an thil tih chu a tha e. A pa e. Interior Minister pa Moshe Arbel chu a lo pa tak tak a ni a, tha khawp mai a ni an thil tih chu a lawmawm a ni. A lehlamah a nuam vak lo a, thil mawi lo lutuk. Thil tha lo lutuk pakhat news in a awm a, sawi tur nge sawi lo tur nge tih hi ka han ngaihtuah a ni mahse a tawpah chuan ka sawi mai ang ka ti a ni. Hei kan ram ta tur pawh min chhiatna ang deuh chu a ni dawn a mahse kan lo sawi mai ang a. Sawi leh sawi hnungah hriatsa nia ram chhungah hian CID te chaka an thawk nasa a ni. Thil tha pawh an ti nasa khawp mai a ni. Mahse. CID te zingah hian department a hranin pakhat an nei a, hemi department chuan Juda ho buaina siam duh ho, Juda ho hetian Musalman ho nen inbei indo tum deuh ho thalai ho, thisen chak ho hi control tur leh anmahni hi an chetna enkawl enthla turin CID department hi a awm a ni. Hemi CID department a an director pa lian ber pa in a assistant pa nen a thu a sawi te kha recording a lo awm a nih chu. Chuan tunah hian news in mi zawng zawng hriat turin an rawn chhuah a, e a zahthlak lutuk. Hemi director pa chuan a assistant pa nen a e Juda tlangval ho chu man vek rawh, a case awm lo mahse engmah a chhan awm lo mahse a in atang kai chhuak la man vek la, hetiang jail a dah la, Hetian ei leh inte pawh pe lovin hetian sazu te nen zel a dah rawh. Ka haw lutuk a ni hetiang kha mi sual ho hi a tiin anmahni hi chu mi tha lo a ni te a assistant chuan lungawi te hetian case awng mah court atangin order awm lova kan man tawp chu a dan a ni lo tia eh dan leh dan lo awm lo man rawh a ti tawh mai a. Mahse anmahni zingah sipai pawh an tam alawm sipai hnathawk tha deuh an anmahni pawh sipai ho pawh mi sual a ni. Tangkaina awm lo a ni man rawh tiin hetian englo mutchhit lutuk a a sawina kha tunah hian recording a lo awm a nih chu. Chuan Israel pumpuiin an ngaithla tawh a tunah hian amah hi tunge tih hi news ho in an sawi duh lo a ni. Sawisela nakin a mipui ho chunga thinrim lutukin engatinge hetiang mihring sual chu ven ngai Mak tak a ni. Tak tak sawi la, ATN an thil tih hi chu CID ho in a dik vak lo a, hei thalai ho tuna sawi mai ta ila eh Shtahim, Shtahim tih chu occupied territories an ti mai a, sap ho chuan Musalman ram kan lak sak anga an sawi ho hi ti mai ang. Eng pawh nise Bible hre ho zawng zawng chuan hriat a nia Musalman ram pakhat mah pawh awm lo Israel ram chuan keimahni ta vek a ni, nimahse. Khawvel politics vangin hei hi Musalman ho ram tia khawvelin a pek chhuak ang deuh hi a awm a, Israel ram ah pawh Israel ram chhungah pawh a tam lutuk a. Hemi chhunga awm ho thalai ho khua a khua khua awm ho hi CID ho hian buaina siam pawl a ni tih an haw em em a nih chu. Ekhai aw engpawh ni sa che tunah hian ama chung thut dan a ngai dawn a ni. Amah pawh a thusawi heti chu a inchhir khawp mai ang, a hnathawkna atangin a bang ngei ngei ang. Bang rawh se a tha lutuk a ni hetiang a, a Juda ho mipui te chanpui te Juda unaute haw em em a, Musalman te khawih ngam lo ho chu eng atan nge kan heti hian government hnathawk a ni ang mawle tak takin a tha ber mai ni. Bang tawp rawh se. Bang chauh ni lo zel a awm se tha dawn ni. Sazu ho nen awm se tha dawn ni. Aman a duh ang chiah khan a lo tum ang chiah khan ama tih tur a ni. Chuan eh a lo awm deuh chu mahni lawk kan kar hmasa khan hei Israel ramah mipui ho an zawt a survey an ti a mi tam lutuk an zawt a a tam zawkin an sawi chu a tam zawk thei ti mai a an zawt zawng zawng chu mi an zawt zawng zawng te zingah 60% Hmun za hmun sawmruk ni lo hmun sawma hmun rukin Israel ramah chuan unau indona ral a rawn awm ngei ngei ang. Milchemet Ezrachim, Civil War an tih a awm ngei ngei ang tiin an ring tlat mai ni. A awmna tur chu a chhan chu tih chu a ram ngaina leh a ram ngaina lo a ni dawn a, tlangpuiin tak tak sawi mai ang englo eh Pathian thu leh Pathian thu duh leh Pathian thu duh lo a ni dawn a, chu chu religious leh non-religious a ni mai dawn a ni. Dati leh Khiloni kan tih kha ni mai ni. Kha kha a rawn ni ngei ngei dawn a ni. Chu chu mi tam deuhin an ring vek mai ni. Rin loh theih lo a ni. Tak tak sawi e, Zawlneite lehkhabu pawh awm sa a ni a, chu chu ralpui Armageddon awm hunah Juda ho pawh Jerusalem do turin Jerusalem chu Israel ram a ni mai ni. Israel Israel dote zingah chuan an tel ve anga tih kha ni ta a ni. Tunah pawh kan ral mi tur chu awmsa a ni, kan unaute zingah pawh awmsa vek mai a ni. Pathian ring lo te, a ram ngaina lo te a ni dawn a. Chhan chhuahna te him chhuah him chhuakna him chhuahna tur khan an ral mite lo lam zawkah a lo tang tawp mai dawn ni. Chu chu Pathian nakin anmahni chunga ka rorel tak tak hunah chuan ka hrem tak tak dawn a ti ni. Chuan vawiin zingkarah vangdawi tlak takin e chan hriat lovin Jerusalem-ah Police hovin in pakhatah a nu leh pa A nu leh pa pindan kha a inkalh tawp a, a fate khan hawn a tum a, a hawn thei lo a, chhung atang inkalh a, chuan a nu leh pa khan an an fate kohna kha an chhang chi loh kha a fate khan an hlau thawngin chuan police an ko va, police an kawnin an kawngkhar kha an kik chhiat an kik tla a, an en khan a nu leh pa chu khumah an lo muin an lo thi ta daih mai an ti, aaa buai buai khawp mai. Awmzia hi anmahni anmahni an lo in suicide a ni awm e. Enge a chhan engmah hriat ni lo kha fa ho chu khawngaihthlak khawp mai. Pathian lo awmpui mai rawh se. Chuan nu leh pa thlarau pawh chu Pathian bulah chawlh turin Pathian lo la lut mai rawh se sawi tur dang ka hre lo. Chuan a lawm awm e. Czechoslovakia an tih ram hian tunah hian an embassy hi tunlai chhung zawng zawng kha Tel Aviv a awm char char kha tunah hian Jerusalem ah an rawn chhawn tawh dawn a ni awm e. A lawm awm e. Chu chu anmahniin Jerusalem an rawn chhawn chuan European European Union atangin member anmahni a hmasa ber a ni dawn a ni Jerusalem a an englo rawn dah lut chu. European ho an tlangpuiin Juda Israel hian ngaina lo va chuvang chuan Jerusalem hi Israel te capital a ni tih pawh hi an pawm duh lo a ni. Anmahni hian a tam zawk hian an an embassy hi Tel Aviv an dah chai reng a ni. A chhan chu Tel Aviv hi sawi la sawi hnungah a buai lo a, Musalman ho min chuh lo va, chuvang chuan a remchang mai an ti tawp mai a ni. Jerusalem hi chu a chan ve ve a insiam tur tia Musalman ho in an tumna rei tawh a, mahse Israel government kan phal lo va, chuvang chuan mahse khawvel pumpui chuan e a buai a ni an ti tawp mai a, Jerusalem hi pawh buaina a ni, chuvang chuan dah lo mai ang tih hi an ngaihtuah dan a ni zel a ni. Chuvang chuan mahse tunah chuan Czechoslovakia chuan e keimahni chu hei chu Israel ram a ni tih kan pawm e chuvang chuan kan dah lut tawh dawn a ti a, a lawmawm e. Ahh englo European Union ah chuan mahni pawh tlemin an buai phah dawn an ti a mahse pawi kan ti lo an ti tawp mai, a tha e a lawmawm e, an pa khawp mai ni chuvang chuan an pa na vang chu Pathian in lo malsawm mai rawh se. Chuan international news ah Tunlai hi America ramah hian thlipui leh rawhpui, tornado, an tih te a awm lai a chak lai tak a nia Central America hian niminah pawh a chak lutukin in khaw khaw pakhat a ti chhe nasa a, chuan mi 60 an thi a, chuan mi 60 vel an liam a, chuan mi 20 vel tunah hian an la hmuh zawh loh a awm a ni. Anmahni hian a chang chang chuan hei tornado tornado season an ti a, heti thlipui ropui awm hun lai hi an nei zel thin a ni. A buaithlak khawp mai mahni ram pawh keimahni kan kal duh em em a ni mahse anmahni ram pawh hi buaina an nei a ni. Hetiang han sawi ta chuan Israel hi nuam tak tak a ni. Hetiang Pathianin Pathian thil siam hi chu min tibuai tur hi a awm vak lo a ni. Lerling tih pawh i kal a hre ngai lo va, thlipui rawhpui tih pawh a awm ngai lo va, tui let tih pawh a la awm ngai lo va, lei min tih pawh a awm lo va, lerling tih pawh a awm lo va, a nuam lutuk a ni. Musalman leh tho hi ni mai a ni min tibuai hi e khai. Musalman leh tho hi awm lo se chuan vanram tak tak a ni mai ni, keimahni ram hi nuam zia zia hi. Eng pawh ni se hemi hun chu a rawn a rawn awm a rawn kal ngei ang chu mawle, a rawn thleng ngei ngei ang chu mawle vawi khat tal chu chu tak takin. Chuan UNO ho thih sual zia zia chu anmahniin tuna keimahni Israel ramah a ram enthlatu tura tia a hminga an dah Misual deuh hmeichhia hmelchhe deuh Israel haw deuh Francisca Albania an tih nu kha a hun a zo tawh a, a term a zo tawh a chuan a thar in amah hi an din leh ta na a ni. E khai Hamas ho nen an inkhelh nasa dawn a nih chu. Hamas ho chu a taksa pumpui nunna pumpui tawh in a tanpui tawp mai a ni. Chutiang chu a fair lo ve aw kha UNO ho ni si a hetiang fair lo taka chiang taka puang taka ten kan ral mite chu a tantui tantui tawp mai a ni. Mahse engmah kan sawi thei lo a ni. Min tih duh dana min hremna angin an ngai aniang chu ka ti mai a ni kei chu tak takin UNO ho in duh duh ti rawh se pawi lo pawi lo tak takin. Chuan E nimin piah khan a lawm awm lutuk a, hei Russia len inhnaih deuh ram pakhat Musalman ram a ni a, a hming chu a ngai lo hre te pawl pawn Azerbaijan an ti a, anmahni ram hi Musalman a ni a ni mahse mak takin Israel nen kan inbe thei lutuk a nih chuan mahni hi Juda community pawh an ngah a anmahni pawhin chu chu kan inbe thei a, an ramah hian Chief Rabbi te pawh an nei a ni. Chu chu enge lo awm ta, an rama Chief Rabbi pa kha a that turin killer, professional hitman pakhat Iran ho in an rawn tir a ni awm e. Amah pawh chuan a rawn kal a that tum khan nuaih nih dollar sang tur khan pawisa dawng turin an rawn kal a ni chu Iran ho in nuaih nih ka pe ang che, hemi pa hi chu that rawh tia an thah tum pa pawh chu Rabbi a hming chu Shneor Segel an ti a. Mahse, kan vang nei a Pathianin min veng a ti mai ang. Azerbaijan-ah anmahni CID department-in an lo hri lawk a nih chu. Chuan an lo nghak a, an lo chang a, a rawn kal ta ngei a. Airport a rawn kal chiah khan an hman ta nghal a. Amah pawh an ngan, an hman a khan chuan amah pawh a hre nghal a, aw, min man chhuak tawh a ni tia amah pawh ziap pawh tum tawh lo a ni, aw, a dik e. Iran ho in min rawn tir a, hei Chief Rabbi that turin nuaih nih dawng tur ka ni a, sang tur ka ni a, ka sang tawh dawn lo a nih hi a ti tawp mai ni mah pawh an in surrender tawp mai a ni. A lawmawm e, a tha e lawmawm lutuk a ni Baruch Hashem tih tur a ni. Chuan Burma lamah tunah hian e khai mi tanpui tura kal ho an kal a thawk char char a mi an la zawng char char a rei deuh an la zawng dawn an tih a chhan chu an la kal theih loh thingtlang khaw te a kawng chhe vek tawh te a la tam lutuk eng pawh ni se tunah hian vawiinah latest ah chuan a ruang mi mi thi ruang sang thum leh zali vel an hmu chhuak tawh a a liam chu sanga leh zaruk vel an awm eh sangli leh zaruk vel an awm tawh a. Chuan khawnge a awm tih an hriat loh chu tlemin a rawn niam tawh a, a rawn tla a, a chhan chu a ruang an hmuh a khawnge a awm tih a bo tawh an tih te kha a thi san hmuh chuan a bo nihna atangin category atangin an cut zel a, a thi te zingah an dah lut zel a ni. Chuvang chuan tunah hian Jannih 21 an la hmuh zawh loh an la awm a nih chu. Haa khawngaihthlak khawp mai Burma chu tunah pawh an sawi a, sing khat chu nep te a rawn ni dawn a ni. A chhan chu kan la hmuh zawh loh a tam khawp mai an ti. Khawngaihthlak khawp mai. Kan la kal theih loh an awn an khaw te tumah tanpuina lut la lut theih loh hi a tam khawp mai chuvang chuan hetiang ho kan hmuh hunah chuan chuan eee a rapthlak dawn an ti. Khawngaihthlak khawp mai. Pathian lo tanpui mai rawh se tih ngaihna ka hre lo tak takin. Chuan India ramah a van mak e aw kan unaute pawh Churchandpur awm te eng nge an ngaihtuah mawle mak lutuk news a rawn awm leh tawh e. Nimina pawh Hmeichhia nause naupang kum sawm vel naupang an rape an ti ta daih mai a, e hei chu a dik lo lutuk a ni. Keimahni thingtlang mi tih chi ni lo, tih tur chi ni lo khawngaih takin a dik a nih chuan unau ho han zawng chhuak a, a titu pa ber pawh an hman tawh an ti a, tunge an a hming chu an sawi duh lo a ni mahse hetiang hi chu chu tih chi ni lo tih miah leh tun lo turin underground ho zawng zawngin that deuhin action lak a ngai a ni. Hetiang hi chu e ka ngai peih lo a ni. Naupang te chu khawih loh tur a ni, khawih miah lo tur a ni. Hetiang tih ho chu chu e malsawmna an dawng miah lo vang, dawng miah lo vang engtik laiah pawh. Chuan englo niminah khan hei Kangpawkpi bulah hian Naga ho khawm an ni awm e, an khawming pawh chu Kon Konsahul an ti a, tah chuan keimahni thingtlang mi leh Naga mi ho an in boxing tak tak a ni awm e, ehe hetian vawi khatin an vaiin an in an in cho a bawhthut policy khan an in boxing tawp mai kung fu chu thin thiam thei khawp mai an ti, flying kick te chu thlawk sawp sawp mai an ti. A tawpah tunah chuan an zo tawh a, mahse a a result chu tunah hian an sawi a, mi sawm vel chu an liam a, a thi em em chu an awm lova chuan an khaw an a khaw nei tupa ber a hausa pu an hausa pu ber pawh a liam nasa an ti a, a chhan engmah ka hre lo kei chu tak takin enga ti nge hetian indo an in englohna pawh ka hre lo. Engpawh ni se keimahni unau ho engmah an tih loh chu ka beisei ni mai ni. Chu bak chu sawi tur pawh ka hre vak lo va ni. Engmah ka hriat loh vang khan an indo na chhan, an in boxing na chhan ber pawh engmah ka hriat loh vang khan tunge a dik a dik lo maw ka sawi thei lo va ni. Chuan a zawhna turin Meitei ho leh Manipur eh thingtlang mi Delhi a in meeting tura an tih kha an a vawikhatna first first round an zo tawh a, engmah decision lak an la thei lo va, resolution engmah a la awm thei lo. Thingtlang mi chuan keimahni chu eng anga in inbiak felna leh inremna awmna turin separate administration chu kan mamawh chu bak chu chu separate administration awm loin kan engmah dang kan duh dawn lo an ti a. Meitei ho chuan eng pawh ni se Manipur kan then dawn lo an ti a chuvang chuan e inbiakna chhan tur awm lo tluk a ni. Mahse Aw, inhmu leh ang tiin an intiam ve khan pahnih niin a tha ve tho chu pawh chu chuan an thil englo a tha a tha tur an lo tih chhuak tur kan beisei ni mai a ni chu bak chu sawi tur pawh awm vak lo va ni. Aw le, chu chu ni tawh e, vawiina news chu sawi sawi lam chuan Pathian min ngaidam se sawi fawm chuan kan unaute sipai ho an sipai indona zawng zawng tha deuha an hneh theihna tur leh anmahni tumah a thiam tawh lovin a liam pawm lovin ral an neih an hneh zel theihna tur leh keimahni unaute zinga damlohna saw zawng zawng pawh an rawn dam ngei ngei na turin kan tawngtaina leh Kan kan duhthusam kan ti hi lim chhe te kan sam chhe te leh kan charity pek zawng zawng Pathian min lo san sak zel rawh se, chu zin tawh rawh se.